wening chuan ama wanga jangja wain hliam lain ama ngai to lo lekin midang pon lama alo om fal pui vela ti in thubul aron chan le panga wensi po chuan do mai tum lowin rul hut ang maya ama ti buai tuma man hlel lo hian athwak chu thil dang ngai to na na mang turin a shila engtin nge bo jangja wa thinlung a hne theyang ti le Mrs. Bo chutna alwa thei dan chau ngai to tura shilin chutia anin nya lai chuan jangja po arun chhuaka weining chu enge arun ti zotin weining chuan nui sangin a in hliam thu a shat wanga ron kalani thu chu soin chutia ni chuan ti in jangja chuan a thla tur thu a soya anin zui chhuak ta ngal wensi in lama a ho chuan apa chu arun lang hlola chenjuan police nan man thuron soin a unau nu chu khongai sham tura ngenin alano pangsi ati in atan ngai damaron dil sakna sa le a wensi chuan a reu lo tinem du bi khau lo thungin apa chuan no pang mai alani ati ma se mi thattura sum pe chuak thei ani mewa wangin wensi ero in laina chu alo tum lo hle apa chuan thinrim takin a unau no ni thu soin alung oi lo zoka chuan a changle ta ringota wensi chuan ani ama chu enge ti zotin afanu ve thawani thu soi ma se apa chuan wensi chu engtin ma chang du lawa wensi po in bo jang jaw laka kut tho an ni mew wangin jel tan chu an phu tho chu a soi ve ta mak apa chu a thinrim hle a bo jang jaw atel lo chuan engma ani lo thu te afanu chu a soi khum sak sak nuwa lung oi lo zet chuan a chwa sana zanrei lama wensi chu jang jaw bodyguard chuan ron kolin a rui hle thu chu a ron shila wensi chuan anin chen to thu le midang be mai turin shil ma se ama ming a lamalam thu chu a shil ve tlata wensi tan po kal du lo tlat thei ani le talawa ma se awathlen chuan abei sei lo dewin weining bok chu alo om le a jangjaw ko te chu lo phelin sofa a chuan alo hnai chil rak to a wensi te lo kala mu chuan lom mel zok lek lek hian sha thiam lo nei pal a lo thu te chu a soi ve a ma se a mela chuan alom zok ti chu alang renga jangjaw chuan lumati wanga phel sakani thu te lo soi ve bokin ngai thiam lo nei lo turin ati khomoi ve a ma se anin chen to thau thu chu soi chuak le in dik lo om lo ti te chu a soi le no vela wensi chuan a om dan chu a she thiam hle a khin ena po chuan en pe lawa jangjaw ron har po chuan weining lo om ve ringa mu chuan makati hle a wensi po alo om thau enge lo ti don ti zot ma sa in wensi chuan a rui la ya a ming lama a bodyguard beturin ati thu lo soi ve makin jangjaw chuan weining chukal turin a shil ta thunga lung oi vak lo chuan a kal ve ta bok wensi po jangjaw bula chu thla in jangjaw chuan anin chen chuan yu cheng nen in nein lim taka an khosak du na be se yam ni ti in pa ngai takin a zota wensi chu lo nui sakin kopui nei chan ania lom ti in lo changa jangjaw chu thawin akal son zui ta mak wensi po chu anui tangot atuk lama yu chen le jangjaw te po in mu in jangjaw chuan khamisa na engma anin kara a thlen lo thu le ma se wensi chu yu cheng ta na rat ani chuang lo ti in a soi zui tho boka yu cheng ero in anin chen to thawa atan poina om chuang lo alo ti ve mak thung anin hial tamma in weining ron kalin zan lama thil thleng chu wensi a shilfia to empty te chu aron zota a phul de ulut yu chengin weining wanga jangjawin wensi a chen chu angai nep kher boka yu cheng kal nuwa room an chwa san chuan wensi le a cha nu te chu an mu le hlola weining bok chuan sha swalan nei thu shil le in wensi cha nu chuan ngei om tak hian an mela changin an byak chak me lo ti te chu a she thiam ve lo em ni ti te chu a zot deuh khera weining la tlom du lo a takpo ni se anin kara inrol turin dikna anei to lo thu te a soi ve boka wensi po nui toi tekin anin chena changrei lo te ya khumpui an kai ngal lek lek chu ngei om taka soi khum ve in mipa ngai ril ru apu ve te ani chuan aka chu chip mai mai turin a shila jangjaw ma a tak ding zui bokin anula chu thataka enkol turin a shil kher boka an kal san zui ta ngal
internet lama chuan thu dar le hluain jang jao le wening te in kar rai wening in thiam taka a in soifia na vela ni a wensi ta na hwa thei tur tam tak po omin wensi po a thin rim hle a do mai tum bik lowin anti ang che a chang le turin a chanu nen chuan ro man na an siam zui ta ngal wening po ron langin a ri mel hle a new year ani awang chuan anin lama po ho lowin a phone chuan jang jao boka beli a anu abyak thei lo thu le a ho lo chan chu ama ani thu te vasoin ama ompui turin ati a ko harzia chu asoi bok jang jao chuan midang tir mai tum ma se wening chuan angen na sat em wangin akal le ta a thlen chuan sofa a lo mun no yin a pe a chutna ola chu in jang jao chuan phone a khoi mel mela wening ron har chuan ama chu a phone aya ngai ven du in alung oi lo le a eng tyang po a jang jao chu nei le tumin ma se jang jao we ro in chanang bakin en thei to lo thung wening chuan pa nei to lo ani apa accident zana po khan akianga omlo ni se chu apa kha lo kalangai lowanga a accident lowang ti in thiam takin ril runat mel tak chuan a soi boka jang jao po in khongai ve hle ma se chanang ba ka en le amamo ti sak bak chu ti thei wak anei lawa jang jao te ompui anu en kol tu ber po in wensi chu phone in rang takin wensi po akal nga la jang jao nu chu wening le jang jao te chungchang internet atanga alo mu ve wang chuan chu tianga omani thu te chu shilin amu hil thei to thunga jang jao po byak tum ve ma se a byak thei lo thu shilin wensi chu a thin rim hle a thin rim taka pon lama a chwa chuan wening le jang jao te ron kal dun chu mu su yin engma an soi ma chuan an hmaya chuan a beng dun ve ve a thin rim kher mai wensi chuan thin rim takin news wanga anu shom taka om dan chu soin engwanga news te chu thunun lo nge ani ti chu azot sak saka jang jao wan anu dam lo thuwa sha chuan rang takin atlan lut ngal wening kalvia tum chu wensi chuan dang ve thungin akal lui ni chuan ama nge in ape chwa tur thu chu a shil ve mia wening chu a thin rim hle a chu tianga ti turin engthu nei na ma anei to lo thu le jang jao nen chuan nu pa po an ni to lo thu chu a shil ve sak saka wensi eroin nu pa po ni to lo ma se tu na chuan u nau ang an ni thu chu soin jang jao aron let ve cha bok anau te ho news chungchang chu a chui tir tur thu le ati tu la ka khe siam sak nge tum thu soin wening chu alo in rol wata ti lo tura shilin a career angong thei thu te soin jang jao chu dan tum hle ma se jang jao we ro in ati lui ta thawa wening po ho turin atir zui ta bok wening kal no chuan wen se du lo chung chu thla atuma in nya le bat ma se azui lo le thei chuang si lawa mahse ina shwai hota lo chuan park pakhata fireworks nei turin akal pui ta daya wensi ina mu chuan makati in jang jao chuan aji matelani thu chu alo sheve tlata ti hlotlin sakve ngei tumin alo in ba saya wensi po ahlim ve hle yu cheng chuan ron kol ve bokin fireworks nei pui tur chuan lo som ve chi a mahse wensi chuan a chhung te nen lim taka kum thar chu lom zok tura shilin kum thar chi bai chu abuk zuya phone da nu chuan jang jao chuan kum thar chi bai lo bukin lim takin fireworks chu an nei dun ta bok du thu sam tura jang jao wan ati chuan nui hak chungin enghun le kuma po bo jang jao ne na in som na an nei le thei to lo nan adil ma umaya jang jao chu phu zokin angai me le a wensi chu ahlim ve em thunga wensi le yu cheng te po dur pakhata in mu in yu cheng chuan a chian te thil siam chat sak tur anei chu wensi kuta chuan a pe a wensi po customer a mu sakawang chuan lom hle in yu cheng po anin pek fel zo chuan akal son maya an mani lo en reng tu jing jao chu yu chen kalve le chuan ron lang ve thungin amit menga chuan a thik me hle a wensi po in jing jao a mu chuan makati hle wening po alo lang ve sata jing jao ne na chuan an chungchang news wanga a career in har satna ato te soin mang an mel takin jang jao chu arun bel ve le mi a wensi kalson mak chu jang jao chuan zui ngal du vyang ma se wening chuan apo be tlata wangin
akal son mai thei si lo apa ne na thatta ka en kol tura a intiam na kha tiya a soi chwale ta ka chuan jangjao po in weining lama chuan aril ru pe ve thei ta chawin thatta ka shilin aman a chin fel vek tur thu chu a shila wensi zui tur bok chuan akal zui ta ngal dorpona chuan wensi chu vanang fu in thla atum thu chu ava shila nial deuh mahse a motora chuan anor lut lui le ta tho jangjao chuan abate chu poisa arul ai chuan innei thatle mai chu arota wensi ero in alo ngei mel viau thung weining du reng chungin engtin nge nupuya tan a som le thei ti so tin a thin rim viawa jangjao chuan a du lo thu lo soi makin weining nen chuan chan chawan ni thu a soi zui ve hluka a du lo tak zet ti a soi chwa ve na ani bok nen makti viau po ni se a om ve reng mai wensi chuan nga tan ma ngai lo ang me in alo om thunga jangjao bok chuan okipa ngai so kai innei le rotin a chu siam po a pai mai mai to don lo thu le nu pa in kara a mo phur na te po a len chwa tur thu so yin wensi chuan alo ngai thu tak du te chiam lowa kalom ti el takin alo ti let ngut thung yu chengan wensi te ne na athil siam ti rawalak chuan ani nei thatle tur thu a sha thu a soi chu soi chuakin wensi chuan makalo ti hle a yu chengan thuleng fak angot ani lo ti a sha ta ka ero wensi ne na in soi rem le mai thei da na om be sei hle ma se wensi chuan unau pa ang chawin en to thu so yin yu cheng laka feelings dang anei to lawa yu cheng po beidon mel takin akal ve mai bok jangjao le wensi te po in mule in wensi chuan innei le du tur anga thu lo than tir tu chu shata du thu asoya jangjao chuan soilang du lok lo ma se achong manga innei le nge du ti a shata wensi po in shathiam mai in engtik lai in nge innei thatle adu thu asoi ti te azota lom thu asoi na kha jangjao chuan lo ngai thu tak dai ti a sha chuan wensi chuan mola ti ve hle nei chu atum ri lo hle wangin jangjao ero in amo phurna a hlen to tur thu le ei tur te po a ei to tur thu soi ve ma se wensi chuan lo du chuang lo jangjao po chuan anei du wang tak tak ani lo thu soin anu in wensi chu mal hle nia a sha thu le en kol tur nei lo wang mai a ti ani thu soin wensi po alo nui ringota mangai na tel lo in nei na chu an thlen thuya be sei lo jangjao po in ani nei la ya nai adu lo wanga mi in an ngai dik lo pha te chu soin wensi chu room lama shwain ati tur chu ati thei ngei thu soin bo ve wai ma se adu lo chunga nor lui chu a thei le thlot lawa a chwa san nu po chuan wensi po chu anui ve top jangjao nu le wensi te in biak na ron langin anin chen chung chang le poisa apek vel chung chang an soya wensi chuan ba aru sak thu soin anu chuan anin chen chana chuan weining emni ti so tin angai serious le a hun kal to a shat ang anga shil zui jangjao chu gangster ho nen boina an nei wangin chum khat akut le ke thlenga khoi shepin damdo ina om pha thu te weining chuan lo boy pui ve in apa ama ngai tu em tu in zana zong tura a chuak chu car accident a to pha ta ni in a shila gangster te ming chu so tin shenwei ani thu alo shila wensi chuan ngai to le tin a u naw nu bial pa khani in chum khat khoi alo tum to a thei tak lawa chuan ati boy tur thuwa a vo chum te po angai to le thei ruwa ka chuan khami nuwa changa alo in lan le lok tak mi alo chan te po chu angai to chianga jangjao nu in arun biak boy le ta ka chuan angai to nakal thui taka chang chuan har chuak zokin a in siam rem ngal thwai wensi jangjao nu ne nanin biak zo chuan jangjao mutu rakalin chatak chuan amma a akart pek to sa chu pek ki ratuma jangjao chuan aman tur a pek ani thu soin alo la du lawa wensi chuan anin chen to bok nen chutia a poisa laman sak chu a du lo ve le a mahse jangjao po a lulul ve tlat thung engtin nge weining chung changa po engma thleng lo ang maya ala om thei ti te zo tin weining thil ti a investment nei tu berani chungin ti in a zota angei me hle jangjao ero in company invest ani thu le ama nen in som na a om lo thu in lo chang ve bok
wen si in lama alet nu chuan apa bok chu mutura ron kal le in aron becha le a mamu anei le to ni in alang apoi sabat na te bok rul tura lo nga le to le a wen si pui na chu zak lo takin aron ngen le top moya ni wen si chuan pui lo tum to lo le a ama wangin kumthum chungot anun ahlan ral vek to ti soin apa po chu nuam ati bik vak lo ti chu ashiat mahse abeidong du chuang lo jingjaw hne na poisa aru let vek to thu ashiat thu te soin anu ro nu chhia manga pm ni ani ti so tin abeng khon hle a wen si chuan nupui dang nei nuwa anu ro chung chang ala soingam chu aten ve hle fanu ama angrol thuak neya nupui dang anei nuwa an pathuma an ti shom theizia te soin jingjaw chuan chanpui du po ni se arem tingai don lo ti a shil ve ta maka jingjaw po in chunga lo lut ve mekin wen si pa po chu athin rim ve ta hle a afanu ku thlak tuma atin wai lai chuan jingjaw chuan aron pot son zui thor chhuata chuan a tut topa jingjaw chu alaka che dana chuan alo hove em bok jingjaw chuan a hne na athutiam khati in poisa apilet lo le chenjuan wang khan wen si laka voi khat ma ain lan to lo tur thu atiam na soi chhuakin wen si pa po zak takin a chhuak nal na la wen si po in jingjaw chu thil omzia zo tin chenjuan wanga in rem na an nei thu alo shil ve mai wen si kalson nu chuan midang be zuin wen si na ya apa le chenjuan te chu in lan tir to lo turin a shil zui ta mya zana chuan wen si le a chanu te chu bara in ti hlimin an kal ve a weining bok aron lang ve li a an lo be chate chiam lo wen si chanu phone manga akal son chung chuan wen si mu lo chuan anawa dam doi pol sakin a in thiar fel him san le maya mahse apya loka wen si thil in hun chu mi pakhat ne na ngakin a in nuwa a taksa zoi ve le chuan achunga adu apiang ti tura shilin akal son zuya chupa chuan wen si taksa zoi ngai chuwa shwain room lama akal pui ta dai wen si chanu lo le chuan wen si lo om lo ngot chu makati hle a rang takabyak tum ngalin mahse achang theilo amang ang chuan jingjaw chu abe tangota jingjaw po in rang taka arun kal tur thu in aron chang zui weining miroi pa chuan wen si taksa zoi ngai le ril ru har deuh thau si chu khuma mutin it mel takin amel kwa nu chuan khoi chu atum tamaya mahse ahun taka jingjaw chu ron langin arun nexon zui tor wen si thlabar tak chu hnemin akwa ngal vongvonga wen si po in vai ria in avoi ni chan him na ani to thu ron soin jingjaw chuan ani chuan innei le to mayang ti in asoma ma 7 chuan olsam taka thlentir chu ala tumbik lo nangin ama angin a hoviau to bik lo anau ti hau khan run bia in chupa in a thil ti chan chu weining ani thu ron shilin poisa ape ti asoi chuak ta veka engtia ti ngi andu ti shilin wen si chuan engkim mi puima a puang chuak turin a shil ta mak jingjaw po in wen si du anga ti tura thu pe in anin biak na chu an ti top zuya wen si chuan ama wangin weining in apa achan bok nen chutianga achunga che chu a theyang mo ti in a zota jingjaw ro in alaka abate atlak vek do thu chu alo soi ve mak thunga atuk lama chuan weining chu niu sa chuan alang choi choya wen si lakate nom taka ache dan te chu mi pui khel tui ber ani a zakina thinrim em ma jingja wan apui theimel be sein abia a news te chu chinfel sak turin angen le ta top mahse jingja chuan news chinfel lam chu soilaw a in bei pui chu ama ani thu chu alo soi ta mi a weining chu thinrim le ril runa takin akun tlok tok mai weining thinrim ko mulo chuan wen si ti nat mai po chu a shelawa anun na chiat na thleng zong zonga chuan pu in anun ti chatu chu ni in anga ya akong kal lai chu a motor chak taka tlanin sut chu atum tamai mahse ahnung loka pang parking a ron sui jingjaw zok chuan lo mu in wen si chu anam sona ama zok chu motorin a suta wen si chu mang ang takin jingjaw thisen ne na le drink chu aron boy pui sok soka kau har mol molin a thale mayang ti in a shil mol mol boka
Jingjao chuan theile theilo hian avoi thum chan himna ani to thu soin anei du to do nem ti chu azot le chok choka Wensi chu athlabarin amang ang tak zeta Jingjao bok chuan a hmangai le ngai lo chungchanga zo kha ala sha empty ron zot le tin a chan na chu a hmangai reng thu ani thu chu a shila engkim chu atan veka ti ani thu har sa taka soin Wensi po chu a chap zoi zoya damdo ina chuan ni thum ngo Jingjao chu omto in doctor chuan adin mun a chalo ti a shila a thisen chhuatam em wangin la harlo ani thu te chu shilin a harlo hlen pal thei thu te chu a soya a ril rulam po lawin bo sei tur a shilin a chwa san ta bok Wensi chuan Jingjao kut chu nget taka chelin kalsan mai lo tur chuan a nge na anin nei tir kha chuan a hmangai lo nge ya mahse a hnuwa ero a hmangai chhotak thu te shilin yu cheng khamisa na azun chan po lon shei khawin an nor lui wang chawani thu te a shil mol mola ami tui chu atla reng bok mahse khang kum chung khan weining nen anin kopa angai thu te ti lui na manga aneya wanga alaka chuan swal viauta ani arin dan te soin Jingjao mai chu dwa taka chul sakin alo har vele innei le turin a soma ami tui chu adang thei bik lawa damdo in khuma mu reng Jingjao chu muang changin ron ming chuak ta bok akut vuana chap zoi zoi Wensi chu kawin athu soi chu aso thei to lo thu chu aron soya Wensi po Jingjao aron harle ta ka chuan lom hle in ami tui chu loma wangin alwang le ta zoi zoya atop ta